Pathian a rawn kal te hnenah lawmthu ka han sawi hmasa bawk e. Hei ka nu leh ka pa te hi kumin February ni riat khan hetia inneih cham hi kan tih hun dan tur dik tak zawk chu a ni a, February ni riat tur kha niin mahse anmahni a damlohna chak lohna Te vang khan damdawi inah te emaw eng emaw vang khan kan thulh ta a, tun hi remchan lai ni awm nge tiin a pa pawh a harh that lai te khan suh a, an han tlawh bawk a ni ber mai. Tin, ka nu leh ka pa te hi kum sawmriat, sangkhat zakua sawmriat pariat ta piang ve ve a nia, ka pa hi kum tirh lama piang a ni. Aw, sangkhat zakua sawm nina an kum zawk a ni e, hriatsual an kum hi sawmriat pariat ve ve a nia, ka pa hi kum tirh lama piang a nia, ka nu hi a hawl a hawl lai vel a piang a ni. Chuanin kum sangkhat zakua sawmthum pasarih ah ve ve khan an piang a ni. Tin, Kum 17 an nih hian an inngaih a, tichuan sangkhat zakua 54 ah inneihna an buatsaih a ni, an nei a ni. Tichuan an neih hnuah 2004 ah an neih champha kum 50 na an hmang a, Jubilee an hmang a, tichuan 2014 February ah 15 khan Kum sawmrukna inhmang leh a ni, inneihcham lawmna. Tichuan, tun kum 2025 ni 22 hi an kum 71 na an neih Jubilee a ni a, chu chu hma ang rengin, tawi ang rengin chhungkaw aiawhin ka han sawi ni sela. A tu leh fate hi ka nu leh ka pa te hian a fate hi pariat min nei a, Pathian zara kan la dang kim a, tin umm a tu a tu khatna kan tih ang chu a tu khatna ah hian 25 an nia tu chhawng hnihna ah hian 22 an ni tichuan an vai belin sawm 55 a tu fate. Tunah hian Thiangzara kan la dam bakah chu zat chu kan ni ve a ni tih kha kan sawi thei tawk ni mai se.